chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Renglal Rophum Ruk Bung 95-na ziaktu Arti Hauzel, a chhiartu Adriala pa Punte. A tukah chuan vunga te pawh tun hma an in pangaiah chuan awm leh tawhin an zau dawh pawh a lo tawih tawh hle mai a. Thuam that loh chuan an in vel te pawh han awm hleih theih chi a ni chiah tawh lovin a thiante ho chuan an rawn len chilh vat a. A palai awr te leh Huthanga te ho pawh rawn kal khawmin an han thlek chiang a. Vawiin lamah thuam that nghal ni se tiin an rawt nghal ta chuk chuk a. Tukṭhuan hma takin an bar hlawm a, an tlangval ho te nen an rawn fuan khawm thuai a, mahni chan lam lam hawi chuan an phe ta sung sung hlawm mai. Chawhma lam chuan hmanrua lahin an thang bo suau hlawm a, hmanrua a rawn thlen khawm fel hnu chuan an han thuam tha ta nghal a, midang phung bawm an sawm lem lo va, engkim mai ngaihmawh tur hlir mai a lo ni tawh bawk nen nikhat thil thu ah chuan han peih mai rual a ni tawh lo. A chung pawh hawk vek a ngai tawh nen an thawk hnem viau na chungin ni in a daih ngang lo chu ni e. A tukah chuan an thawk leh ta sung sung a, nu ho pawhin awl bik tum lo chuan an di an lo sat ve bawk a. An thenawm khawveng te lah rawn pui hman awm bik hek lo le. An lal tharin an khawnbawl upa tur rawn pem thar te in sa tura hnatlang a ko vang chuan an chhungkhat laina bak chu tumah an rawn chhuak hlawm lo va. Chumi ni chuan thim rum thim rum rum khawpa an beih hnu pawh chuan an zo ve ta hram chu a ni. Chutia inthar ang maia an han thuam takah chuan nuam takin an awm ve thei ta a. An hlim tlan tehlul nen chuan ngur sang erawh a mittui a lo dang lo a lo dang zo lo chhen mai bawk nen lei mawi lah dang lo. Chutianga an dinhmun lo danglam thut chuan a nghawng nasa em bawk a tin a ni. Chutia a puitute nena zanriah an kil lai chuan Tlangau pa chu rawn lang hlawlin, E khai, lo leng lut rawh khai. Hei zanriah kan bar mek a, rawn kil ve nghal rawh khai tiin lei mawi chuan a lo chhawn thuai a. Tlangau pa chuan, E khai, bar mawlh mawlh ro khai. Hei Lalpai min rawn tir a, nangni ho pawh in lo awm hlauh hlawm a, a remchang teh ke le. Zanin lamah Lalpain a koh cheu ni chu. Khawnge ka han haw nghal nge tiin a chhuak leh nghal thuai a, an chawi lai chu an kham nghal suang mai. Pu Laiawrha chuan, Eng thil nge ni ta aw? Umm, eng pawh ni se teh se, kan kal phawt ang chu. Engtin pawh min lo ti se la, zawl dawh tak zelin kan awm dawn nia tiin a han hrilh pah nghal hlawm a. Zanriah pawh Rei kil lo chuan an bar kham thuai hlawm a ni. Mahni in lamah hawhin an intifai nghal thuai thuai a, Lalin lam pan chuan chhungkaw aiawh theuh chu an rawn kal khawm ta thuai a. Lalin lam pan chuan an rawn lawi ta hlawm a, Lalin chhungah chuan an lal thar chu tap kawngah tap kawm a lo thu vungin a bulah chuan a pate pahnih chuan an thutpui a. An bul kual velah chuan an khawnbawl ho ten an lo hual thap mai. Mi pathum ngawt khawnbawl thar an rawn hruai bakah khawnbawl ni sa ho chu an lal putar khawnbawl ho te kha an ni. Vunga khan tumah a thlak lovin a pu zawn khawnbawl te chu a chhawm vek bawk a. Mahse chung ho chu an rawn sawi danglam nasa hle a. Tunah zawng khawnbawl ni thin ho chu an ban fai vek tawh a ni. Lalpa chuan aw le, khalai khan thu ro khai tiin a lo chhawn a, an ni ho pawh chu an han thu ve nghal a. An Lalpa chuan vaibel han pak khuh han pak khaw luih luihin, Awle, nangni ho khan ka thu chhuah kha in lo hre ve ang chu maw? tiin a han zawt a. Pu Laiawrha chuan, Aw hri e Lalpa lo ti thuaiin Lalpa chuan, Umm, chuti chu engvanga thawk lo ngei nih le? a han ti leh chuan Laiawrha chuan, Ni e Lalpa hei, ngur sangit en kha luah tlak a ni tawh bawk si lo va, keini laina hnai deuh hovin kan han thuam that pui a tin lawm maw le, min ngaidam thek teh khai a han ti luam a. Chu veleh tlang Changliana chuan, Umm, in lal thu chu in ngai pawimawh lo hle mai maw? Chungte chu a tul a nih chuan in lalpa hian a la ngaihtuah mai ang chu maw le? Lal thu ai chuan vunga thu in ngai pawimawh zawk a ni maw? A lo ti ve bul bul a. Lalpa chu rawn tawng leh in, Awle, ka thu in awi lo vangin salam in chawi theuh tur a ni. Nak tipral hma ngeiin in rawn dah tur a ni ang. Kap rum vung leh do rum a, lai awrh leh huthanga te leh tawn linga te chhung in ni a, chu chu ka ngaihdamna sang ber a ni ang a han ti chuan lai awrha chuan, Lalpa, min hrethiam hram teh khai. Hun dangah zawng kan pha thawh hauh lovang a lo ti ve leh a. Mahse Lalpa chuan min hnial khang lang lo mai teh. Ka thu chu ka thu ni e, in haw thei tawh ang tiin a han hrawk pah khur khur a. Engmah sawi zui tawh lo chuan an ṭin ta nghal dial a. An chhuak ta chu vunga teih lamah chuan lut khawm leh dialin Ngur Sangte chuan chanchin an lo zawt thuai a. Pu Laiawrha chuan dam thlap hian a han sawi chhawng a, mahse chutiang meuhah chuan sawi dam hleih theih a ni ta hlek lo, a nghawng na em bawk a ni. Ngur Sangi chuan tap teuh chung chuan, Awi kei zawng maw, ka nu ta te ve em em hi zawng, an mak lu lai em mange a tiin ka pa ka va han ngai tak che em tiin a hmai a hup vang vang a. Reng chhungi pawh chuan thil kal dan te chu mak a ti ve hle a, tunah chuan a lung fing tawhin engkim a hrethiam vek tawh bawk nen a rilru a lo ha ve hle a. Mahse chutiangah chuan ngaihdan lo sawi ve chi lah ni hek lo le, a lo ngaitha ve kar reng mai. An naute ber chu paw chung chuan a lo awi ve ngat ngat a, chutih lai chuan Vunga chuan, Umm, eng pawh ni se, keimahni vanga khatiang thil kha thleng a ni a, chuvang chuan in chawi tur kha keinu keini chhungin kan chawi vek dawn nia lo ti ve in Pu Doruma chu rawn ding chhuakin ngawi teh tai te, chutiang zawng a ni ngawt bik lo ve, kan tawrh tlan tur leh kan ṭan tlan theihna tur a nia lawm, kan chhiat kan ṭhatah kan tlang kan ṭang tlang zel tur a ni tiin a han sawi ve dap dap a, midang pawh chuan an lo thlawp hlawm hle a, an dinhmun a chhe lem lo tlang bawk nen chutiang mai mai zawng a hming leh nih dan chuan lei a la em a, chuvang chuan lei chawi hming hming pu niin chu ber chu thil nuam a ni lo zawk a ni. A neih thu a zawng vunga zarah an khawsak a harsa lo tlang vek a, an huphurh lo hle hlawm mai ni. Vunga chawisak chu an duh bik hauh lo. A tukah pe nghal vek tur chuan an sawi fel tlang ta a. Chutia an rorel fel hnu chuan anni pawh mahni in lam panin an ṭin fel ve ta hlawm a. A tukah chuan an han inhawr khawm a, an lei chhe chawi tur nen an liam chho ta thluai thluai a. Salam aiah ṭhi an keng thluah thluah a, Lalin an han lawi chuan tlang Changliana ho chuan an lo bial laih reng a, anni unau hian an insiam fel deuh a nghah avangin an la cham rih a ni. An lal thar chuan lo chhawnin, Kha, in va rawn leng hma ve lo thu rawh u, lo ti vein anni ho pawh chu an han thu ve nghal bawk a. Pu Laiawrh bawk chuan, Lalpa, Hei keini ho hian salam kha kan rem chan mai hlawm lo vangin thi kan rawn keng ngawt mai a, min lo pawm sak thei em ang chu maw kan ti a han tih chuan an rawn thlek rang ngian mai. A ni lah taka salam ai chuan thi zawng a hlu fe zawk bawk nen, tin rohlu engmah neih an nei lo a ni bawk nen, tlang changliana zawk chuan a ni maw? Kha taia i pawm sak thei hlawm emaw chu a han ti a. A hmelah chuan a lawm a ni tih a lang reng mai. A hmui hmai atang chuan Ngur Sangvunga chuan, Umm, inneih miau inneih miau si lo chuan ka pawm sak hram mai ang che u. Tun hnuah zawng khua leh tui tha nih in lo tum ve tawh dawn nia, a han ti a. Thudawng thudang sawi vak a duh lem lo vang chuan an thil ken an hlan nak nak hnu chuan Khawnge kan ṭin leh nghal mai nge tiin an inzui chhuak leh ta nghal thuai a. An lungawi chiah lo nain tih loh theih ni hek lo le. An lei chhe chawi chu an tlak fel ta hlawm a ni. Chumi ni pawh chuan an khawn bawl te in tur pawh an la peih fel lo vang chuan hnatlang an koh leh a. Vawnga te ho pawh an thawk chhuak ve vek a. Ruala pawh an chhung an rual bawk nen invawm hran ve tumin an in tur chak a chhuah nual tawh a. Vunga kha lal a nih tlat avangin a rawn pui hman ngang lo bawk nen ama theih tawkin a bei nasa hle mai a. A unaute pawhin an hman chang chuan an pui bawk nen tunah zawng a chung tur bak chu a ngah tawh hial awm e. Chumi ni chuan an leichhe chawi thu chuan titi a ti tamin dem tawk lah bo lo, lo tan ve tawk lah an bo bil lo. Mahse, mi zawhna pawh an chhang dam thlap zel a. A nihna takah chuan Vunga lal a han ni mai kha thenkhat chuan hnam chawm a nih vang chuan an duh teh chiam hran lo ve tho mai. Chuvang chuan hetia an lal thlah ten an rawn thut hi lo duh zawk pawl an awm ve tho mai. Chumi ni chuan an insak chu an peih fel ta hlawm a. Tunah chuan tlang changlian te pawh an cham rei thawk khat tawhin an fapa lalna pawh an sawh nghet thawk khat tawhin an hria a, haw zai an rel ve tawh a ni. Chutia an haw san takah chuan an lalpa pawh a nihna takah chuan a la naupang vein khawnbawl neih that a la mamawh a la mamawh ve hle dawn tih chu tlang hriat a ni a. A pa te nungchang enin mi zaidam tak niin a lang lem lo bawk nen, amah a la nau ve bawk nen, a thisen a lum rang hle mai a ni. Ruala pawh chu Vunga chuan a pui nitin a, Tawnlinga pawh a bang bik lo. Chutia an han beih takah chuan an zo rang hle a, tunah chuan an invawm hrang ve ta hial e. Tawnlinga te pawh fa pathum neiin invawm hran ve chu a hma bak a ni ve tho mai. Mahse ani zawng kum leh thar lam chu a tin zawn rih a. Vunga rilru zawkah chuan lal a nih vang khan thlawhma thlawhhma lam an hek lo le. Tunah lah engmah buh leh bal lam reng a nei bawk si lo. Buh thar pawh chu a nei ve dawn hauh si lo a, chuvang chuan an kum thar hun tur chuan a tilung zing ve hle mai. Mahse han thar phawt mai sela, buh ngah deuh ta chu rothil nen thleng dan a la awm mai turah a ngai a ni. An chhang chhe ve tawhin hna lah thawhpui thei an awm bawk lo nen an dinhmun a khirh ve rih hle mai a. Ram chhuah pawh a hman ngai hauh lo va, sa pawh a thiante zarah a ei ve zauh zauh chauh a ni. Amah lah uai thla lam ni ve tan tawhin Chhungpuinu a lawi har khan a nghawng a di ber mai. Fatha a chhawr har ve dawn hle mai. Mahse a dam phawt chuan hnathawh hi zawng a huphurh lo hle thung a. Buai em em a awm lai chuan buhsengin chhungtin an riak sup sup a. A palai awr te leh a pate huthanga te khan an buhseng pui turin an rawn sawm thin a. A pui kual ve nasa hle mai. Anmahni'n thlawh hma an nei lo vangin mi pui reng rengin a kual ngat ngat reng a. Hmeithai pi thluai te pawh a hmaih bik chuang lo. Buh an sengna te chuan a thawk chakin hna a hneh bawk nen a puih tawh chu an sawt thei kher mai. Riaka a thawh chang phei chuan ram a vak ve bawk thin a. Sa pawh a la la thei viau leh nghal nen nuam a tiin a va han hlim a hlim ru thin tak em. Sanghal pawh a kap leh nual tawh a, a fapa pawh tunah chuan thingnawi fawm rual a ni ve tawhin a hmel thatna te leh a huaisena te chu sawi a kai fo tawh mai. A naute erawh chu an la nau nawiin an la te ve deuh zawng a ni e. Chutianga theihtawp chhuah chung chuan an chhungkaw tan theihtawpin a bei ve ngat ngat reng a. Mahse buh an han thlen hlawm takah chuan an chhungkhat leina bakah thenrual tha te chuan an rawn phur lut zung zung mai. An ni chhung kum tla tur zet zawng an chhung vum thur mai a. Chutiang a nih takah chuan zem kualin a dah lut fel ve nghal zel a. Tunah zawng chhungkhat laina leh thenrual te zarah a thla phan awm ta rih lo ve. An lalpa ten an lo tiam ang erawh chuan khawnbawlah chuan an ruat ta lem lo va, pawi an ti lo hle zawk mai. Amah chauh thawktu a la ni rih bawk nen a fanu reng chhungin ah rinrawl bera han neih rual lah ni hek lo le. A buai tih piah lam a ni e. Tun hma an nun kha a ngai vawng vawng zel mai. Mahse chu chuan awmzia reng a nei si lo. Pi Hleimawi pawh a kum bih a lo tam ve tan tawh nen an khawhlui lam a ngai thar hle mai a. A u Lalpa khan engtin rawn ngai ang maw? An tun dinhmun leh thil tawn zawng zawng te hi han hria sela engtin nge a ngaih ve ang? A khawngaih ang nge in duh reng alawm tiin a ngawih san ang tih chu a ngaihtuahna tithuitu niin a rilru pawh kawm nasa thin kher mai. Lalnula pitar tak meuh a ni tawhin kun kheuh kheuh chung kun keuh keuh chung chuan ngur sang te te erawh a la rawn tlawh ve hram hram thin a, tih theih reng a nei si lo. Ngur sang vunga lah chuan a duat lem hran lo bawk nen a taksa pawhin a tuarin a rilru hah nen a tla hniam chak ve hle mai. Kum a lo thar a, Vasan lak lai chuan Lalnu ber pawh chu a boral ve ta nge nge a. Ngursangi chuan a tuarin, Ka nu tunah zawng ka va han mal tawh tak em? Nangni inawm loh chuan hnam hrui sal chat ang chauh ka ni ta tiin a phun sep sep thin. Mahse vunga leh a nu hleih mawi te hmangaihna avang chuan hlimni zawng a lo her chhuak ve leh mai thin a. Tunah chuan vunga pawhin vah san la zo tawhin zau tak phei chu a vat duh lem lo va. Mi zawng zawngin an lo tur chu an vat zo tawh a, chapchar awl len an hmang ve mek tawh. Reng chhungin hmelthatna chuan an khua a ti lunin mikhual an insul zut zut reng lai karah chuan Lal fapa meuh pawh kut tang thliah tham teh meuh an rawn lang tawh hial mai. Zan tin mai hian tlangval pawh an rawn in ek beng nghek nghek hlawm a, an chhungkaw tan pawh phurit a tling lo chauh zel zawng a ni e. Mahse Ngursangi pawh Ngursangi pawh chuan a zilh ngunin pasal hi thlan fimkhur a pawimawh teh a nia. Tin, mipa pawh kawm dan tawk thiam a ngaiin kan lakah uang thei turin tumah siam loh tur tiin a zilh ve keuh keuh thin a. Reng chhungi pawh hi mahni tawkah a fing fel em em a, ngaihtuah awm turin a khawsa ngai hlek lo. Lalpa chuan vunga chu lengah a sawm fo va, zu pawh a zuk ve fo a, tunah chuan an chunga that a chhuah tar thar tawh hle a. Mahse ama thu chuan vawi khat mah lal in a chuang kai ngai lo. Mahse an rawn koh tir erawh chuan a kal lo ngai lo va. Chutiang taka an duhsak tharna chhan lah an hre hek lo. Hlei mawi lah chu a rilru hah leh taksa hah ve bawk nen a chuai tawh hle in tarchhia a ni hawt tawh mai. Vunga meuh pawh chuan mak a ti thei hle a. A chhan hriat tumin a ruk hian a mit mei ru nasa thin hle a. Chutiang em em a tar ni tur a la ni lo tiin a ngaihtuah nasa hle thin. Natna a neih an hre bawk lo nen engmah insawiselna lah a nei ngai bawk si lo. Mahse that lohna ruk a nei ni mahna that lam a pan thei hauh lo mai chu mak an ti nupa thei hle a. Chutiang zela an awm hnu chuan chumi favang tawp lam chuan a boral ta nge nge a. A pute pawh hrilh tur chuan Dawlkima te chu mi panga an kal nghe nghe a. An tuar nain an chhungkaw zawmna kengtu a nu ber awm ta lo chu ruak huai hian a hre hial thin. A that lai leh mawi lai hun zawng zawng pawh ama tan a hlan ral raihtu a nu chu a ngaiin a ni ang hi tu nu mah an awm thei hian a ring ngai lo a ni. An awm thei kher lovang tih tur a ni reng bawk a. Vunga a lei kan tawh hnu pawhin duhtu leh heltu pawh a nei cham chi reng a. Mahse, vung avang chuan a hnar fai vek a ni. Chutiang khawpa atana inpe ral raih chu vung atan pawh sawi mai piah lamin a tuar lo thei lo a ni. Ni engemaw zat liam hnu chuan Ralbuan Lalpa leh a kawi mi engemaw zat an rawn thleng ta. Mawngkai khua chuan an rawn thleng thawm a na hle a. Mipui lah chuan chutiangin pawi la ropui chu an la hmu ngai lovin an lal thuam nen meuh zawng a ropui danglam kher mai. Chu bakah a kawi engemaw zat an awm bawk nen hmuhnawm ti tak chuan an rawn bih huang huang hlawm a. Vunga te inlam chu panin an inzui thluai thluai mai bawk nen pawi valrual la hmu ngai lo tan zawng hmuhnawm an ni ve reng reng bawk a ni. Vunga te in an han chuang kai zet chu Vunga pawhin a pu a lo hmuh chu a lungchhe ve hle mai. Patling pawh a patling hlei thei bik lo. A pu nen an inkuah chat a, an hmangaih hlei mawi zawng. A pu te farnu neih chhun a ni bawk nen an ni ho pawh chuan an sun kher mai. A kawm ngaihtuah chuan chuti maia boral tur chu a la ni bik lo vatin a ni. Tichuan an han inchibai den den hnu chuan an thu ta khup mai a. Vunga chuan thil nih dan a han sawi zung zung a, an chhungkua pawh an han sawi den den a. A pu te ho pawh chuan Ngursangi chu hmel tha an tiin an fate ho lah chuti bawk reng chhungi phei chu a hmel tha danglam zar mai lehnghal. Chutiang hmel hmai chu Luseite zingah an la hmu ngai lova, a thang danglam danglam em em mai ni. Chutia Lusun khawhar an intawh khawm chu an lunghlui te pawh a leng ve ngei mai. A pu Kuai Manga chuan, Taite, hetia helaia tawm reng hi eng nge maw a nawm chuan bik na le? Ka hnenah rawn awm ula in tan leh ka tan pawh a nuam zawk ang chu mawle tiin a sawm mawlh mawlh reng a. Mahse an lo awm rei ve tawhin Lusei te hian an nunah thukna tak an nei riau bawk nen an thisen zawmpui dik tak zawk an ni bawk a, nuam an ti zawk niin a lang. A pu bulah chuan nawmsak chu an nuamsa zawk ngei chuan an ring a, Ni e hei, kan nute pawh ka lo sawipui ve bawk dawn e tiin a lo chhang a. An mikhual te chu hmun dangah kal darh loa awm tir vek a duh a. Mahse a pa te ho leh Tawnlinga leh Ruala te ho chuan an rawn sawm lui ve fan a. Zanriah bawl a hun tawh mai dawn avang chuan Vunga chuan awle, chutiang anih chuan eirelah lo kep ta mai ula, zanriah bar hunah inhruai mai dawn inhruai mai dawn e tiin a lo sawipui ve a. Chutiang chuan rem an ruat tlang ta rih a. Khua tlai tawh bawk nen sa han buaipuina hun ni hek lo le, chawhmeh pawh an sa rep nei ang ang an an hrawng khawm a, zan khat na nana zawng an tin tha thei hram chu a ni. Ngursangi chuan an hnampui lo zinga han khawsa thar leh chu a hupur em avang chuan Vunga pawh chuan a pu te chu a hnar phah ta rih a. Chutiang a ni takah chuan a pu chuan Ka farnu ngaih em em leh duat em em hi ka thlai chhi ang, chutichuan ka haw mai dawn e tiin sia leh vawk telin a thlai chhi a. A khawnawt chuan hleimawi chu an ui em em a, a that lai hmu phak leh hre phak te phei chuan an ui tak zet zet a ni. A nun a ngilin mi harsatna te lah a hrethiamin an run rawn bel chawt tawk pawh an bo bil lo. Chutiang hunah te chuan tumah kut ruakin an haw ngai hauh lo va, an neih chhun chhun pawh a sem hram hram zel. Chutiang mi chu natna mak takin a tlak bawk a ni ngei awm e. La tha ve tak a nih hnu leh rei lo tia tar ang maia chhia a thihna kut vawt chuan famkhua a lawi tir ta mai chu hriatthiam har an ti a ni. A uin ram hla tak atangin ngai pawimawhin a rawn kal vang vang a, thlai chhiahna hun a rawn hmang hial a ni a. Chu hun chu mipuite pawhin an ngai pawimawhin an ruai pawh kilpui ngei an tum vek a ni. Puar tlang taka ruai an ṭheh zawh chuan zan lamah pawh an rawn leng khawm leh hlawm a. A nuṭa ngei mai la ropui tak chuan a ui thute leh a tupa ngei chu. A khua leh tuia awm tura duhzia nen lam a han sawi dup dup mai. Mipuite pawh chuan an khawngaihin a tawng pai hle mahse an hrethiam ve viau tho mai. Mahse Pu Lai Awrte lam chuan an fapa leh chhungkuate an nui thute sawi vein an pu chu zahawm hle mahse pem bik lo tur chuan an duh thu an sawi ve bawk nen ngur sangin a lo hreh bawk nen chu khuah chuan awm rih an thlang ta zawk a. A tukah chuan Pu Kuai Banga te pawh an haw ta duah duah a, Vunga pawh chuan a ngai ve kher mai. A naupan chhung zawng duat taka lo enkawl tu ni vang chuan a theihnghilh mai thei zawng a tan thil harsa ni ve ta ang. Mittui tlak tir em zawng a hreh ve hle nain mi hmuh loh lamah chuan a far ve tho mai. Luhka atang chuan an lan theih chhung chu thlir vein Favang boruak thiang kuk mai hnuai chuan an liam tur pawh fiah vak lo leh mittuin a bual phe ruai karah chuan a ban a han vai ve lap lap a. Engtikah tak in hmu leh ang emaw? Tunah che chawng patling tak zet ni tawhin a tan zin chhuah a harsa tawh tih pawh a hre chiang ber tu niin engemaw tul zual bikah lo chuan han zin chhuah ngaihna reng awm tawh bawk si lo nen. A tha chhang dawltu tur lah tunah thingnawi fawm rual chauh a la ni bawk si. Nupui nei har chu a inchhir ve ram ram thin. Mahse, chung thil kal tawh kal tawh chu tih danglam theih ni tawh hek lo le. Tunah chuan a fapa te chu dai hnaiah sathang kam te zirtirin thang en ten a hruai tan ve tawh a. Ramhnuai chanchin te leh pasal tha chanchin te Sazeizia te leh ral beih dan te thil tam tak a hrilh melh melh thin a. Naupang te mah ni se thil a chhinchhiah theiin a pa thil hrilh reng reng chu a theihnghilh tawh ngai hauh lo. An inthlah chhawn dan te leh pawi ram lama a pu lal chungchang te nen lam a hrilh a. Thil zawl khua an awm laia thil awm dan zawng zawng te leh phuba a lak dan te nen engkim a hrilh thin. Tunah chuan zan lamah pawh a leng chhuak ngai lovin a fate thil zirtirna hunat te a hmang thin a, mipui tling taka chhuah a tum hram hram a ni. Pi Hleimawi thina pawh kum a vei ve leh tawh hial a, Vungate thlah ho chu an pung chak ang rengin an hung ta riau mai a, mahse pasal tha bik leh han chhuan fal deuh tur pawh an awm chiam lem lo. Mahse an tamna hrim hrim pawh chuan an la hneh mai chu Ngur Sangvunga chuan hlauhthawnna a nei deuh riau mai a. Chuvang chuan engtia han tih chi nge niang tih a ngaihtuah rauh rauh a. A pa te ho chu rawn hmasak phawt a tum ta a ni. An khawhluia zin tur chuan a upa mi pathum leh tlangval te nen an kal ta a. An khua hi ni hnih kal vel a ni na chungin upa lam a hruai vang chuan ni thumah nuam sain an thleng ta zawk a. Chutia an khua a han lawi leh chu nuam a tiin a then rual te pawh chuan zah takin khawkhat lal ni ta meuh zawng an lo ti tha kher mai. A pa thurawn pawh a duh ang ngei chuan dawng sawngin a pa pasal tha hrang china chu pem ve mai tur chuan an rel ta nghe nghe a. Hrang china hi minung chang tha lo tak leh thinram tak niin engmah ṭih nei hauh lo a ni thung a. Thisen te hian a thinlung chhe te pawh a dek hauh lo va, ngur sang vunga vengtu tana ṭha dawn hlein a hria a ni. Amah pawh a be fel nghal vek a, chuvang chuan tunah hna hmasa berah chuan vunga hi an chhungkaw zinga fing ber leh thei ber a ni a. Tunah uaithla hle tawh mahse a lo huphurh hle bawk nen engtin nge thah dan ruahman a ngai ta? Hrang chin atan meuh pawh a lo huphurh awm bawk nen an ngaihtuah vang vang hnu chuan hnam tur hmanga hrai hlum mai chu tha berin an hre ta a ni. An sadawt leh bawlpu te lah anmahni lam tang a ni bawk nen huphurh awm turah an ngai lo a ni. Hrang chin a hruai Hrang chin a hruai chuan an haw ve leh ta a. Hmawngkai khuah chuan Hrang chin a pawh inbeng bel ve tawhin Lalin bulah chuan a in pawh an sak sak a. Tunah meuh chuan an khaw pasal tha niin a kutah thil tam tak a nghah sak nghe nghe a ni. Chutianga Lalpa ber duhsak a ni chu nuam pawh tiin a invaivung thei hle a. Tunah chuan chu khuaah chuan tun hmaa nun nuam leh hlimawm tak kha an nei ta meuh lo. An lalpa lah a la naupang bawk nen, zu leh sa chen mi a ni bawk nen, hmeichhia lah a hlei phian mai bawk a, a chhungpuinu pawh a lungawi hlei thei meuh lo chu ni e. A hmeichhe duh zawngah chuan tih luihna nen a hlawhtling leh ngei ngei thin. Hmeichhe nun pawh a zalen lovin an khaw boruak chu a nuam lo ta kher mai. Tlangval te pawh chuan tun hma ang lo takin nula zen an ching thar ta riau a, thubuai lah an ngah sawt hle tawh mai. Zan khat chu Lalpa chuan Vunga chu ko lehin zu a khawn pui a, midang te pawh chuan an dawm tliar tliar a. Tlanga pa chuan Zuno chu rawn sem zelin thutmuan ar khuan hun awm velah chuan Vunga chu a pum a nuam ta lo deuh riau mai a. Ngawi teh Lalpa, ka pum a nuam lo deuh riau mai, ka lo va ṭin phawt ange a han tih chuan a va zia lo ve aw, engti zia nge ni le, in chawhmeh lam te ni lo maw a han ti vei luam a. Chutia a haw ta chu in a thleng thei hram a, a ti lut rawk a, a ti lut rawk a ni deuh ber mai. Ngur Sangi vawkchaw vil chuan chutia rawn tawlut chu mak ti taka lo thlek thuaiin a lo ngaihsak thuai a. Vawngah chuan a rilru harh lai chuan tap lumah an inkuah lai chuan Lalpa in min hrai ni. Lo fimkhur ang che aw. Ka pum a na hle mai. Nguri ka hmangaih che sin. Ka tlin dawn hauh lo mai ka ti a tih lai chuan a fate ho chuan an rawn bawr ve thuai a. Reng chhung lah chu a mittui a sur nghal zung zung mai bawk nen. Ngursangi chuan, Ngurdawl, nang i pu te ho leh i paruala te ho va koh vat rawh tiin a aw pawh a vin lek lek mai. Ngurdawla pawh chu hmanhmawh tak chuan a tlan liam nghal vat a. Rei vak lovah chuan anni pawh an rawn thleng khawm ve nghal thuai a. An thei leh thiam ang ang chuan an han bawih sawm zung zung a. Bawlpu pawh an koh nghal zat bawk a. Awle, kha zawng kha tun tum atana kan rawn dah thei te chu a ni leh ta e.